mit chalo nei le kho mu fia lo ringot po she kan ti a mase a chanchin kan ngai thlak tur Joel shopping ero in middel ni ve tur renga piang le pathian siam nia in shatlat na ania wangin le middel a chak ema wangin amit chalai reng chu ati chelui top mai ni Joel shopping hi amita ti del tir lai khachon kumsom thum vela upa ni a tuna ero kumsom lia upa ani ve to thung North Carolina cheng ni in pian swal na kan ti don nge me cheno pang ani lai chang to a adu ber le ni chak ber chu middel ani tlat middel ni tura piang anga ingai tlat na aneya chu body integrity identity disorder tinan soya rual ban lo ni tura ingai tlat na chu tiang ni tura siam anga in shat tlat na soina anian ti Joel shopping hi anu po ina soidan chuan kumthum kumli mi vela ni lai chang to in middel ang mai han khosak thu ta ching china middel lem te achang china no pang mai ani na chung khanin thim te kha alau ve ngai lo arwal puiten an hlau em chin room thim te chu alau ve ngai lawa ama chawa room thim te ka om te khanwa ma ti tlat chel mit tuam vek chung te khana in khwal te lem china makchu kan ti a ma se no pang mai khala ni a alan huna asim ve mai kan ringa kan en liam mai china ni ti na soi mase an fanu in middel achak na chu ana sa chhotel tel don ti reng an shabik lawa thilian thamwak lo anga an ngai an en liam mai chin kha alen huna thilian thamle pui takalo ni reng mai ani Joel shopping chu kumruka upa aron ni me chuanin middel anga lem chan chuanin ama chu ati hlim ta ber ti te a she thiam chawa ami zale khosak zia po amak tel tela chun ni sadwang lai takte in ni chu a en levung vung china anu chuanin imite kha a chemai nga sin ni en char lo tu tia han hau po in Joel chuanin nuama ti tlat thung ni chuanin amit chu ati kham zo ve lo tin anu bula chona soi mai chin kumsom perya to upa aron ni chawa Joel chu ha thlak chauchan tel tela achung te po an ri ro ha ve chauchan an fanu chuan middel te tar midwa chinang chu wa in skula mi te chuan middel mon lo ti ve maya mase amita del tak lo ti an sha chuanu chuanin buli nan tak te an hmang zoka mase Joel chuanin poya ti lem lo in chunga po middel angin a om chauchana middel te chhar chin braille te po azir chawa a thiam chak em mai le ngala le khabu pa ngai a chhar du lova middel te le khabu an kut manga an chhar chinang kha khatyang hlir kha a lei china a chhar china ni kumsom ni pakhatani nuwa chang phei chuanin middel ni achak na chu athunun thei pia lam ni to ina in sha a siam tu in middel ni turin asiam nia in ngai tlat na anei chhobok pian hlima changa middel ni kherlo ma che a upat nuwa middel ni tura ruat ani a in ring thlat maya ma se chu angai dan a thlak tak chu a chung te tu ma enan pompui lova pompui chi la ani heklo ma se Joel shopping chuanin adu dan chu kal tlang puya tum thawa achung te shil shekher lavin arukin ruwa manna asiama psychologist pakhat me shat anei thara chupanen chuan amit ti chhat len dan tur chu an ngai twa du nani chupa bula chuanin amit ati del sak theni phot chuanin sumtam tak pe ka intiam bok sum mo na tur ani te chuan ama du thlanna ni boka ti in psychologist chuanin phur tak mai in Joel shopping du dan ang chuanin thila lo ti pui ve maya Joel shopping chuan Canada a azin chuma a hon eye drop chu keng chuakin a chung te shar lavin amit ti del hlen tur chuan aruk chuan akal chuak ta ni sai chen kat chuan Joel shopping thurwal pui hi psychologist ni lavin mit doctor pa ngai ni e tinan tar langa mase ani lo mel a eng po chu lo ni se tu po chu lo ni se mit ti del hlen an chak thu lo soi po ni se lo thurwal pui mai tu tu chu mi cha ani bik lo ti a shat renga a chiang reng bokani ti chuan le an pan hi chuan in mu in psychologist chuan in Joel mi chu a thlor sak phota ti chuan drain cleaner chu Joel li mi ta chuan in a chhun lu sakta a Joel li mi chu siam thatle thei to lo turin a cheta ni ma se heta hian kan shat ve tur chu eng ma mu thei lo khopin a mi chu a chengal vek bik chuang lova za somriat vel a chia ni Joel chuan in a du dan takin thila thlengta ti a sha chuan a hlim viawa a mi chu del hlen tur nge angin in ngai bok Amel mu nun ber chu amit ti del saktu psychologist chu ani ta ni anuwa Joel na soile dan chuan kamit te kha asaveka anna ema kamit a chevek don ti kha achiang reng ma se chu ngei chu ka du thu sam le khovela ka du berani a middel ka ni don ta ti in ka ingai tu a ka hlim hle ani ti na soya
Masya chu thil a thak takan ti nu chuan amit za chu a chhelawa tlem eng ala mu thaya chu angai thailo em mai ni adu dan chuan thim mop se adu zoka chutia TV eng tlem po ala mu thaya wang chun a thin rim zoka ni Joeli mitchu adel ngal chuang lau kan ti to kha tlem chu eng ala mu thaya a chung te bula chon accident tok angina in soya atak take moti in amit chu a chadle ngei theina nan thei top choin doctor te po an ron sak wata doctor te po in thei top chu an chua ma se omzia om thui to lau tharuk chung zet mai chu a chung te chuan amit adam le theina le tlem eng te po a mu chadle theina ti in sum tam tak sengin an buai puya Mase doctor te nena changin Joel mit chiat chan chu accident ani lo ti an han che chuak le ta zela Joel shopping po tharuk nuwa in puang ve chawani chuta le Joel shopping chung te chu an ril ru anai nan thinrim tak zeta Joel chu in a changin an hnot chuak hialani Joel hi amita ti chiat lai khan zirlai lani a degree nei to mina zirmeka na ala nei lo achung te nan hno chwa nuwa abial pahlui apan topa abial pahlui po hi middle ani a masi ani hi chu middle sa piang ani abial pahlui chuanin abula akhosak tir ve maya an pani chuan hnuwa anin hwal zui nge tuna po hian an pani in lim takin an khosa du nani Joel chanchin hianin midang beng athleng wata chanchin bumi te beng po athleng hiala middle chak lu tuko wanga mitidel lui tanana na chu mi inan bel chiang chak hle a interview tur te po inan ina an kal chil fo chin ama chu milara ron ni ta dir mai ni amit ati dera changa kumnga vel aliam nuwa po Joel shopping chuanin athil tia in chir lo thuwa soya kalau ti lawang ti hi kala hlau ber ti na la soi zui ani matse a chanchin shia apiang te chuan mi a ti inan kau chin rilrula mahar satna ne hi ngai thu tak chi ani zia ti fia tu te zinga mi ani e tinan soizui hial bokani ole clear tu te tun chum chu khat ti zong ka ni le pot mai se Joel shopping chung chang hi tun ma khan kalau ti chuak to a mase channel te an han chiat zeu awang khanin video tam tak delete ngai oma ka delete zinga khan tela chu wangin ka ui box sia ti hianin a atharin update jok te pon yang chu karon siam chale a karon record chale veka karon ti chuak non le ni ti khamilo shat pu ila ka ngai thla to ta tin ka shat in lo ti takin chu top khanan karon soi ni e ole thloi tu te video te mi lo ngai thlu chak china top thleng te pu mi lo ngai thlak sak china in chunga kalom ma video ka post le tur te mi lo ngai chan sak le chho don ya